Australia ko pakhat Adelaide mi panaupang kumlimi chuan anu le pa ti hnena anun hmasa a chuan Britain lalfanu Princess Diana kha ni in a hrilh tlat mai a chu a thusoi chu anu le pa te chuan naupang thu khaw changa ngain an nui liam mai a mahse hun a lo kal zel chuan Wales lalfanu nun dan chung changa chuan ani ang naupang tana hriat theihlo tur ang chi a hrenual ani ti an hriatin mak an ti hle mai a hei hi thil mak tak chu ani Billy Thompson chu kum ni mi lek ani lain mi pakhat hian anu chu Lady Diana thihna chung changa novelty greeting card a pe a chu ka tamhu chuan Billy chuan thalak chu kokin enteu lalfanu hi keima kani hi ati tarewa Billy pianma kumsom pariat zeta boral to Wales lalfanu chanchin hi an chung kwa hian an soi ngai mi lova anu le pa te chuan chu tiang athu soi te chu khoya tanga a hriat nge engtia soi mai thei nge ani ang ti chu an hre thiam lovin mak an ti zawk hle ni Billy chuan a fapa te pahnih chung chang chu a chung te a hrilta ahnua an zawna a soi fia le dan chuan British lalfapa te pahnih William le Harry te a soina alo ni Billy hi Australian Scottish rocky musician pakhat Jimmy Barnes tupa ania an chung ko thian pakhat Scottish mi in Cecil chanchin a han soi chuan Princess Diana ani lai khan alo tlo fo thina a soi dan chuan Balmoral Castle ti in a soi thin thu a soya tin banga chuan unicorn a om ti a soi bawk ani unicorn hi Scotland national animal ania tin ma sang thun thuwa thil siam ang chi kha lal kut sir le lam le lama alang boka unicorn lim tam tak chuan Castle chung lam chu a chei moi he bawk ani Billy thu soi dang an mani ti boi tu dang le chu anu lisai chuan Diana thalak dang a han entir le chuan lalfanu chu ani thu a soi le tamaya nikhat chu siren aron rita a ti chuan lalfanu chu kanita lawani tin a soi zui bawk ani anu le pa te chuan kum sang khat zakua som kwa pasari a Parisa lalfanu car accident a thi naka a hriat rengna engemaw chen a cham ni in an ngaia mahse Billy a thu soya chuan hriat thiam har sat tak mai pakhat ala oma chu a unau pa Johna tia a soi khania a chan chu Diana unau pa hming chu Charles anisia mahsela online in an chung ko chanchin han bi chian chuan chu chung kwa tang chuan no te John ti hming pu alo piang reng maya chu thil mak tak ani mahsela apian atanga rei po ni lo Diana pian ma kum khat po tling lova a boral thung ani khovela hian he tiang pian non le na thon thu hi atam hle maya sa kholian tak tak thorin bulpui po ani thin boka tin thil inang tlang tak pakhat chu naupang te hian kum ni vel an ni atang hian an nun hmasa hriat rengna hi an nei thina an kum alo upatial tela are ve mai thin ni in an soi ni adang le chu tharau piang non le te chu culture khata ani tlang pui boka mahsela chu tiang an pian non le na chu an nu le pa te chuan an zon ngai lem lo po ani thaya then khat chu lungchhiat thlak tak tak po alo ni the ni piang non le nia an soi zinga lar tak mai Shanti Devi chuan hetiang hian a soya heng hriat rengna te hian kan hmangai kalta te nena in mu le du na na satak asiam thaya chu kongkhar in khar to chu hon le ka du to lo ani ati ni